o mimkut thlani som ni pathum tholeni kan lo thleng ve le ta khovel thu tharlang sar te kan han lor lenga hei tun lai chu Russia Ukraine lam NATO le Russia inkar boruak tang mek hian ngei vena hlo khop mai tin Middle East a France le sarkar engemaw zatin Palestinian an thlo boruak chuan ngong lian tak anei chho mek zel boka heng pahnih hi tuntum a kan han thlur bing turte chu an ni le don ani UNSC meeting nei ania United Nations Security Council thut khom nei ania heta hian Russia le NATO boruak chuan in nialna a chok chuaka UNSC meeting a West le Russia hi NATO airspace bo chenna chungchanga nasa takin anin nor ani NATO ramta chuan Russia chu an member alliance member Estonia Poland le Romania van boruak bo chia palzuta an puwa Russia chuan hei hian hnol thung European ramta chuan an thu nei na bo chiat na nasa taka om ni in an soya chumi titu chu bo chetu chu Russia ni in an puani UK Foreign Secretary Yvette Cooper chuan United Nations Security Council UNSC meeting at huwa soya in ngei tuana film lo tak te hian NATO le Russia in kar ral thuam hmanga in beina athlen theini kan tho ho na hi defensive ania kan tho ho na hi mani in ven na tur ania chuwangin kan van boruak paljut na hian thil thalo zo ka thlen thei NATO le Russia in kara chutiang boruak thalo tak chu thleng thei reng ania chuwangin NATO hian kan in hum himna turin ma kan lak angai thei Russia hian van boruak ron paljut rengani chuan malak ma lian tak NATO hian kalpui lawang ti a soi thei lovani kan phalna lamha salabin NATO van boruak a thlona aron thlok zela hei kan machon angai tak tak don ani ti in Cooper chuan a soya European Union Foreign Policy Chief Kaja Kallas point hei hi accident ani lova ti palthil ani lova tumreng wanga chetna ani ti in Russia chetna soisel hemi ma hian police member Foreign Affairs Radoslav Sikorski khan Russia thlona te chu an van boruak chunga ron thlok ni khan lo sei to boka missile emo thlona dang emo poni se tumreng wanga chetna ani ti sual palthil ani lo ni na soi Europe ram engemaw zatin karkal ta chung khan Russia chuan an van boruak ron palzut ni in an pu hlom mani kha Estonia chuan Russian MiG-31 fighter jet te chu Estonia airspace a minute som panhi chung ron thlok luta hemi hnu hian an chuak le ta hi NATO min ron test na man ruani in kan hria ti in Estonia khan thu chuan siam boka Romania chuan karmasa khan an radarin Russian drone an phuchuak ti an soya hewangin an fighter jet chuan an zuya ram repel thlengin an zui ni in Romania chuan atar lang bokani kha tun thlatir lam khan Poland chuan Russia and Ukraine aerial attack kalpuina drone engemaw zat Poland ram chhung aron luta hi han ka thlak thu alo soi ve to bokani kha chuti lai chon Denmark point han van boruak a Russia drone ninge yang aron lut ni an soya chuwangin malak na tharan kalpui bokani Ukraine Foreign Minister chuan Moscow in hetianga ron cherreng awang hian NATO atangin chanlet na chakzo ko omangai ni na soi ve bok Russia tlarma matong lain do turin a thenom ram ki fian kho thlang ram air defense te tuna hian ahung me kania air defense dang manga thuam chak turin Ukraine chuan kho thlang ram te ngen le me kani Ukraine lam chuan Romania le Estonia tena an van boruak Russia thlona le drone ron lut an zui chungchang ron soya chanlet na tak pek turani zui turani lawa minute som panhi chung in van boruak ron lut emo minute khat poni se in zui lawanga in tichiang in kap thturani tin andi sabiha Ukraine Foreign Minister chuan soi Russia hian February san hele somni panhi khan Ukraine ram a bepui thlaknan kalpui tranani kha Indo pui panhi nuwa Europe Indo na lian ber hei hi hani tameka Russia in abe meka ra hian Europe ramte in ven chak zo kalpuin Russia chu Europe ram chunga be pui thlak thei reng anga an ngei wang hian tuna hian ral khelda ran vua hania NATO ram chunga Russia ral thuamenga moza ta ron lu tak fo wang hian NATO member ta chuan in ral rin nan kalpui satlia tolova ral thum mangin an in cheka air defense an thuam chak boka Russia beina ron thleng thei reng dole turin an in buat se mup mai NATO North Atlantic Council chu nimin khan
thu khawmin US palai thar Michael Watts chuan avoi khatna na in lan boka Moscow hian buaina ti zual lawin ati zio mangai tina soi he huna hian wartaka ka soi du chu United States le atran rol pui ram nei to te inchi khatpo kan tol don lova inchi khatpo kan ram hi chan kan tum lo ni ti in Walls chuan a soya UN Russia Deputy Ambassador Dmitry Pilyansky chuan Moscow NATO member te airspace alu chil ni a pu na chu na takin a hnola evidence omlo nin a soi ve thung ani European power ram te chu thubul bal nei lo sei chuaka apua he theater hi in hial na mun tur ani lo Europe security chungchang te kan common continent chanchin te kan continent hi mi zongjong tan hosakna himna zelenna mun ani tur ani a Moscow lam chuan NATO ina anvan boruaka ral thuam tirlut angan puna chuna takin an hnol ve thung ani chuti lai chuan German Air Force chuan Baltic Sea chunga neutral airspace Russian reconnaissance aircraft alu hnuwa Eurofighter jet pan ni in an zui ni a soi ani bok thu chua siamin German Air Force chuan quick reaction alert force an tir chuaka cholni thil thleng kha hania NATO in roman lok na le radio contact an nei lo NATO chuan engthlona nge hriat lo radio contact engma an nei pui lo angte chung chu Germany van boru ka ron luta hi German Eurofighter jet pan hin an zui ni a soi hani Russian Il-20M reconnaissance aircraft ni in country ti in thu chua than khata chuan tarlan nia visual identification an kalpui hnuwa chu thlona zui na chu Swedish NATO partner nera hlanan ni boka he thil thleng hi NATO in an van boruak veng him tura in buat seina an kalpui lai meka thil thleng ani bokani Denmark thu nei tu ta chuan Copenhagen airport an khar hi an bul hnai airport bulloka drone an hmu wang nia soyani he wang hian thlona sompanga thlok tur po an daivat ni in German police le airport official te chuan AFP news an hrila Copenhagen airport chunglama airspace hi zandari le achan ve atanga khara ni thu soin hi hriat chian lo drone panni helai boruaka an ron lan wang nia soi ani thlona sompanga vel chu airport danga thum tura ti an ni a heti lai hian Copenhagen police te chuan airport chunga drone lian tak mai pathum aron thlok lai an hmu ni an soi duty officer Anity Ostelfeld chuan thotran zandar somle minute somli panga khan AFP nena anla ron lang le lova tuna hian kan in thli thlai me kani airport hi kharangai mai thei ni in a soi bok ani drone te hi sipai drone nge civil drone ti soi thei alani hrilova mase mimal kol chi ani lo mel ti in airport officer chuan a soi bokani airport official te chuan he thil thleng chin felani ma chuan airport hi khar chhun zomani tur thua soya airport hupuang tu Karstein chuan in tundin hmona chuan in airport hi honle thuai tumna omhri lo ni in a soi bokani he thil thleng hi Europe ram engemaw zatin Russian and airspace aron palzu tia report an pek lai thil thleng ani ve boka punta kangkhan Estonia chuan Russian MiG-31 fighter jet pathum phalna nei lovin Estonia van boruak aron lut ti soin Romania te tin Poland pon ron sompakwa tun hayan kap thlabok ania Germany van boruaka chutiang ang thil thleng po chu hom bok hani khati khan Russia NATO chungchang chu nia Russia NATO in kara boruak tang taka ommek ti tuna kan punta ka tang khan lang the mai ome an van boruak NATO van boruaka ramdang thlona emo ram NATO member ti boizonga tu emon che ni chuan article 4 angkha NATO hian an activate ngal don automatic activate thei ni a Poland khan an activate ngala drone som paruk kha an lo kap thla ani article 4 hanti khan mi ram vado burbur lam ni lovin an ram chung beina local kha lo chang leta lo neutralize turin phalna ape tina ani ole US chuan annexation Israelina West Bank Palestinian munpui lak atum chu adu lo hle maro chu Israel hian hemi atana in biakna ala top lawa angai thung Trump administration chuan khothlang ram tam takin Palestinian state anpom chhome kara West Bank chu lak tum lo turin Israel chu mimal takin angen ni in US thu chu chuan atar langa Jerusalem chuan vo khan na hakal pui chun zom zel in biakna engma ti to palani lo ni na soya Prime Minister Benjamin Netanyahu le Trump te chu White House meeting an nei dun don ani he an meeting azir hian Israel hian West Bank ala in ala lo thaya a beina be lo thei ti chu media tam tak puan dan ani a
Israel hian thil lian tham taka ti don chuan UNSC a hriat tir ngei porin om chumi tur chuan Donald Trump hi atlo don amu don ni te po soi ania achan chu friends le athian ramten Palestinian recognize antum borvela khan Prime Minister hian Washington atlo ani tuna hian la chama tunhleng hian Trump administration chuan Israel in West Bank lak atum hi adulo thu khovel hriata ala puang renga he angai dana tang hian ala in hnuk dok lovani Palestinian state pom tur thutluk na an siama wangin Jerusalem chuan Europe ram lian ho adem tak zeta West Bank chu lakani pon Europe ram then khat France le athui roite mo phurna ni ang ti in Israel roi tu then khat chuan vau khanan ti chok ve bok chuti lai chuan Spain Prime Minister chuan UN member zongjong in Palestinian kan recognize vekangai ni na soi heti lai hian Spanish Prime Minister chuan UN member zongjong te chu Palestinian state recognize turin pom turin angen Gaza a Israel indona soisel bertu zingami Spanish Prime Minister Pedro Sanchez chuan France kai hruina in Palestinian state chu pom chhome kania chuti mek lai chuan United Nations member zongjong in hei hi kan zom mangai Palestinian hi kan recognize angai ti in asoi Sanchez chuan he conference hi thilpui motakania mase kong hi ala top lawa abultan na chawani Palestinian state hi member zongjong ten kan pomanga ya chuti lain Palestinian state hi UN member ani ve ngai ni ti in rotna asiam bokani Luxembourg Malta Andorra te chuan Palestinian state an pom thu an puang vele ta France le athui ruaitena Palestinian state an recognize nuwa Luxembourg te Malta te Andorra te chuan Palestinian chu state puitling aram pakhat anga an pomtak thuan puang ve ta boka New York a UN headquarters sa conference na ya Luxembourg Malta le Andorra te hian France le ramdang Palestinian state pom tu te hnung zuin Palestinian state chu an pom ve ta ni in an soi ani Canada France le athian ramtena Palestinian state an recognize nuwa France khopui somriat chuanga Palestinian flag ha in tar ngala in zar ngala chei hi sarkar thupek bo chetna niangai ani France Rama Town Hall somriat chuanga Emmanuel Macron an Palestinian state pomna tura UN a thutlukna siam borvel khan Palestinian flag hitara ni a hei hi France sarkar chuan tilo turin thu chualo siam lok towa amai ro chu bo chet ani to thawani Macron hin an huwa New York a United Nations General Assembly thuwa soina Palestinian state ni na apum thu hatar langa ramdang te punta kan khan France mai ba ka Canada te New Zealand te Australia te British UK kan tiang te chuan in Palestinian state chuan recognize hi Israel ti thin rim thare mem tu anita hani kha France Copuilian Leona te Nante sa te Ranis te Beshenko na te po town hall a Palestinian flag in tar in zar mu ania hei interior minister Bruno Retellio thupek bo chet na hani Paris a po left wing city councillor te chuan city hall a minute somthum chung flag antara socialist mayor ane hudaldo I dodalna omchung po in flag hitar tho ani Interior Ministry chuan Rampuma Town Hall singthum sangli zariat somsari pangazinga somriat paruka Palestinian flag chu tarani ti soin right wing Republican Party hruai tu Retalia chuan karmasa khan circular lo ti chuak to a wantlang thunei tu te hne na tangin neutrality kalpui an phut ti soin Palestinian recognize ani lai borvelin Palestinian flag tar turani lo ti in court thupe ka lo ti chuak to bok ani France ram hi Western Europe a judami pui tamna berania chuti lai chuan mi makdoi chan vevel chu judami pui tamna berania mi makdoi chan vevel judami he France a hian anom me ka chuti lai Palestinian tam tak anom bokani kan puan tak fo wang khan France hi Muslim pemlu tamna ania hanin thlapung chak poka ewangin France chuan neutrality von an tuma du sakbik nei lo Israel mo Palestinian lamemo chutenga tran bik nei lo angalan hian tum viau mai chu wangin Palestinian recognize borvela po France ram chunga flag tar lo tur ti in thu chuan lo siam ani heti lai hian Palestinian recognition wave akal mup kara UK le Germany te chuan West Bank la lo turin Israel vau khan na han thon vele ta nimin lama video kan ti chu khan Saudi Arabia chuan West Bank la lo turin Israel adu thu le vau khana apek thu kan tar lang to a tunruma hian UK le Germany chuan West Bank chu
Israel chuan a bei tur ani lo ti in thu chhuah khawng takan siam ve le ta ni British Foreign Secretary Yvette Cooper chuanin Britain le khothlangram dangten Palestinian state an pom hnuwa phubalak na tan Israel sarkar chuan West Bank hun then khat ala mai thei ti thuthang omkara Israel chu a chet lo kan du ani ti in vau khan na han ti chuak Palestinian state pomtum maro chu an pomtum na ti khotlai ta Germany chuan Israel in Palestinian ram an lak bel to turani lo ti in thu chuan siam bok heng thu chu hi Britain Australia Canada Portugal ten Palestinian state an poma tanga ani khat hnuwa ti chu ani ram paruk France Belgium Luxembourg Malta San Marino te Andorra te chuan Israel Palestinian buena chin fel dan tur chung changa France le Saudi in United Nations Summit an nei huna Palestinian state ni na pom an tum thu khan lo puang lok to a hei tuna an puana ngein thila thleng ta ani Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Palestinian state an pom recognize chu na takin a hnol thu a soya UN Assembly chima hun-ah man zo Israel a let le hnuwa chan let na tak pek atiam Sarkar Minister then khat chuan Israel chu West Bank then khat la turin Netanyahu Minister then khat chuan Netanyahu an nor chho tamek ania hi October ni sari san le som ni pathuma Israel be le suat tumna angchi malak na Hamas le kai roiten an kalpui na kha Israel chuan an ngai thei lova an thina tirim jak mai Holocaust country a Juda mi pui suat na angte tun ma in history alo thleng to ni kha khatiang anga Israel suat tumna nga khan Israel chuan anga nget mia 9/11 thil thleng anga US ina helpol ten zui Afghanistan kum som ni borvel zet al qaeda le Taliban te zui an oma tin Osama bin Laden po Pakistan ram chunga Abu Tabata US chuan an thata chutiang chuan in khovelin an thlo pakutan beng ani chutiang bok chuan ke ni pon thil kan ti ania chuwangin khovel hian kutan beng jok turani ti chu Israel ngai dan hani chuwangin chutianga min beitu le min run tu le min suat tum tu Hamas te zui tur hian thei top kan chua zel don ani ti chu Israel thunon ani bok kumsanga jko somruk pasari zon thla a 6-day war atang khan Israel and West Bank hi athunun tanani kha tuna chuan an chen na mun te chu UST lo ram tam jok chuan dan bo chet na anga an ngai sak to a Israel hi in leichin pa ngai siam tir tu min Saudi Arabia chu US chuan abia hania maro chu West Bank an lak chuan Saudi Arabia hian Israel hi normalization angin apom don lo ni in thu chua Saudi chuan an siam to bok ani Israel state kan pom ang bokin Palestinian po kan pom angai ni ti chu UK lam ngai dana ni ve boka India hian apom vem ti te zona a oma India hi Israel recognize masaber tu zinga miani Israel ram kha sanga zo somli pareta independence an hua sangkha zo somnga India chuan Israel ram kha lo recognize dei to a tin Palestinian po hi sangkha zo somsari panga India chuan recognize bokani ti khan theta mai bokela ole Gaza City in bena halakal chhomia reng mai boka darkar somni palikal ta chung khan mi somni pakwan thile to ania report ani Gaza Strip chimlama IDF Gaza Division Sipaitan Hamas operative engamozat omna building han kapa drone mangin an be nia tarlan ani khopui chunga sekr tuan venga 162nd Division 10 be puyan thlaka heta hian Hamas lam hian RPG le sniper rifle mangin be let ve bokani Givati Infantry Brigade 2nd Battalion company commander pakhat le sipai engamozat te chuan Hamas tomna building pakhatan lu chil nia soi ani heta hian Hamas member engamozat an thata hetila hian Gaza City beimek tu Israel chuan Palestinian te Gaza City atanga chhok turin an lati chunjom zela thupek an chua atanga vo in thlengin mi nuenga singa chuan khopui an chua san to ani ole puntur tam tak om thaya kan puan seile tuk chuan ani nampal ve thaya khati china khan handu tok mai tiang Israel an boi chhome kania boi chho hanti khan West Bank sipai chakna mangala kani mai thai tuna hian France le Athian ram Europe ram thren khat te chuan Palestinian recognize le ta hania hi Netanyahu chuan UN Assembly in khoma katel zo hnuwa Israel ka kir hnuwa action lakna lian taka om don ti in asoi ani enge tlengsel don kan ngai chang zelanga Israel chu chelo turin Saudi chuan adua tin UK te France te pon Israel chu chelo turin West Bank lalo turin vau khana anti chuak to bokani khati china khan handu tok le phot mai te ang thil thleng thar om zela thu thar ber he channel atang hianin longa chang zel don nia in zawa in mangtha le vek ole